mi tam tak chuan chauh na hi tluk nan an hmang mo thaw le to lo nan an ma ni ti tlu tu tan an hmang amar chu mi dang zo ke ro chu hmasawn nan an hmang kaming chu Daniel Lalzuitluanga ani a tun huna hian effort ti chungchang ron sei kan tuma effort ti hi EFFORT mo effort kan ti hi JF dictionary chuan tharum chhuah ti emo tha tho emo tumna thil tumna beina thil tuma beina ti na soifia chuta chuan heta sap trong atanga lelina hi chuan han en taila chu enge rilru emo taksalam ani emo chu kan ni tin nun atan kan mamo mo le kan ni tin keima ni le kan ma ni kanin nor kal theina tura kan thil mamo ani ati boka heta hian lelin na danga chuan enge thil tax kan ti the na kan hlen chhuah theina le kan ti that theile theilo na inkar ani ati chu Mahatma Gandhi chuan teng hen a soya satisfaction lies in effort not in attainment mo thil kan hlo chhuah ni loin effort kan pek le pek lawa hian keima ni lungoi na hi ein ngatani ati ni full effort is full victory ati bokani chuan kan theina zong kan pek na hi hlo tlin na bulpui ani ati na ang ani chu kan han soi tur ber ani he weight loss konga emo diet chungchang emo exercise kan lak chungchang mo zir lai kan ni emo mo thil reng hi effort chholo hian enge mishing hi ma son the lo ani heta hian effort paradox antia chu heta asoina hi chuan effort is both costly and valued ati ni chu omzia chu effort he hian man anaya tin lutna anei bokani ati ni mo apoimo hlein ka ria kan ni tinuna te pon yang kan diet ko te pon yang exercise kan lak na ko te pon yang keima ni na effort kan pek na le kan chhuah nei chu kan hun te po ani mai thei mo enge man anei ani chuti rual chuan a hlu bokani hlutna anei ni ati ni chu apoimo in ka ria atin hemi konga hian effort chhole zual thei tur hian enge kan mamo kan tia ti zona kan nei the chu thil poimo pakhat si pathum awma chu commitment control le challenge ti ni kan soifia donanga ama sebera chon commitment kan ti chu kan thil ti laya mo kanin commitem ti takzet na kan nem kanin pek na akha ani kanin pek na hi ani chu enge keima nin goal te kan neya na tho te kan neya chuta chuan kanin petokem mo in pek tok na le pek tok lo na akha ani chuan adot lia chuan control ati chu keima ni na thil kan ni tinuna enge harsan na te lo thleng se emo kan ma entinan thil ti tur kan neya amaro chu khami min ti thul tir thei tu han kan ma har sat na lawm ta se kha kan har san na kha enting ya kan ma chon thei ti akha ania control ti na asoi chu mo kan din hun kan control theile theilo in kara in ngatani chon pathum na chon challenge an ti chu keima ni mo chona kan ma chauh na thar nei tur hian mo chauh na lian zog nei thei tur hian kanin huam mem mitam tak chuan in huam me lo ani mo an ma ni to ka an lungoya lungoi an duwa mo thil reng an ma ni ma chhop ai lian chu ka thei lawang ti na emo an ma ni he tlai an nom saknan thak hlel zo ka wangin khang ang enge chauh na kha an ma chon pe lo ani chu mitam tak an ome amaro chu hring nun na po hian chauh na kan ma chon hi chuan ma keima ni ma son na alo om thena ni chulai chu apoimo hlein ka ria tin chuang challenge chauh na chu kan thlir thiam dan mo ain hat bok ani ti chu apoimo ka soyang chia khan mitam tak chon chauh na hi tluk nan an hmang mo thaw le to lo nan an ma ni ti tlu tu tan an hmang amar chu mi dang zo ke ro chu hmasawn nan an hmang than nan an hmang mo chu
kan ma a chauh na te lawm te kan thlir thiam lo in kara hian a in nghat em ani chu kan weight loss ko nga te pawh ni fitness ko nga te pawh niang i hma a chauh na awm kha in ti zawng in ngei thlir maw nangma ti hnual tu chenge ni nge nangma ti chak tu zawk tia khan i lo in zawh thiam pawimawh hle awme tin keimah ni enge thang turin heta poina tia challenge so na hian thang turin keimah ni hian min pui ani chu enge keimah ni mihring reng hi ani khang chau na te kan lo ma chona kan lo pum pel hi chon mihring mason kan lo ni mai ani ti lai kha poimo lein ka hria tin kan soibel le du chu effort ti le comfort ti hi thui nang ani fort tin ato ve ni amara chu he thil pani hi thilin do tletani mo effort chuan theina enge kha theina man chho na kha ania amar chu comfort chu nom zon na kha mo ai comfort le effort kha ein do reng don nangman tum na inei ma son du na inei le hetlaya I comfort mo inuam ti I hadam na chin khatiang zong kha ni ti nei swal reng don chu effort khange I comfort kha I chung nun tir zok don tia khan lo in zot la a tha awme chu poimo hle awme tin mihring puitlin na le puitlin lo na te po ani kan ti thei awme chu kan threng khan kan thil tum kan beina kha effort chu ani mai ta chu mi puitling kan lo ti te hi chu enge khang effort chwa the mo effort pethe mihring kan lo ti kha lo ni mai ni chu wan chon mi hlo tling emo mi pui tling kan lo ti te hi chu khatiang effort chhona sa mi kha an lo ni mai ti na ani tin kan thinlung du zong azir hian kan effort po hi kan thil tumna kan tuma kan beina hi ai nang don lo mo kan thinlung du zong hian min hruai pengin effort thalo min pe thei ani tuna I thinlung du zong kha nom chen na ringot ni ta se mo kan thinlung du zong ai chuan effort kan pe thei lu tuk mo kan tum thei lu tuk hlim tum tan effort chhoi har reng lo nuam taka khosa tur tan mo ha chol tur tan ha dam se tur extra la ka huna amar chu han ha dam se tur khan tan khan effort lak reng ngai lo amai ro chu kan soyang khan kan thinlung du zong le kan effort hi enge kan thinlung du zong a zirian kan effort hi adang lam don ani ti kha shela chu wang chon I thinlung du zong kha enge ni mo ma son na nge ngai renga om ti te ni nga enge thinlung ina du zong a chak zong ti ate po khan ein kha thei o me chu apoimo le in ka ria effort kan ti hi mihring ina atum le tum lawa po hian ein ngat thui viau ani chu keima ni a po kan keimanin kan tum to kem tia po ti hi in zo non fo a tha ani o chona dot le chon effort kan ti hi sham nun ani mo ti sham na nun ani effort opposite che chu effort less an ti chu enge ma ti lawa om na kha ani mo chu apoimo hle ome kan nuam ti zong le kan that na tur a hi alo dang lam em me chu ta chon kan nuam ti zong ai chon kan soyang khan effort pe ka lo ngai em lo ama chu kan that na tur chi hi chon effort kan lo pe khi alo ngai na se em me chu wang te chu keima ni hanin chhun nun ni non le thau te la a tho me chan chu he keima ni ina tum na kan ne kan be na hi atangkai sia mo entik top kho ka chon nang ma bak in pui thei tak lo mo I chen te kha nom reng don lo I partner I workout partner te kha nom reng don lo atopa chon tunge ding chang thing kan ti chon ma nia tha thok thei te hi ani chu wang chon ka channel lo en thin tu te po hi ka du sak pui ber cheu chu tian thei pato pin ka pui cheu nga chu chuan ma ni tha a thok thei tur hian nge siam cheu sela fitness ko nga te weight loss ko nga te kong san sana po aniang chu mi ko nga chuan nangma ni le nangma ni in pui thei tur hian he ka video te lo mang tangkai ula ka du ani o Minlo thlirsak avangin ka lo ma he sel na kong hi kan zo tlang zel don nia